Bahzar channel clear tu te chi bai ule voin hi October ni som ni lai ni ania nimin lama khovel chanchin thar ilongai thale tiang Bangladesh rama chuan Muslim ten Hindu sa khobe tu te an beina kalzela nimin khan Bangladesh police te chuan mi zali somnga an man Muslim tamnaram Bangladesh a hian tun lai an boina hi kumsom chunga boina na saber ni a soyania mi parukin nunna an chan to a hliam po thanem tak an omani he boina hi zirtop ni liamta in tran khani in Bangladesh ram chim chaklam noa khali district a Muslim te chuan Hindu te chu an sa khole khabuthiang lim koran ti bor banga an pu a nasataka Hindu te bei chun zomin Hindu sa kho mun te an beya Hindu ho in te po suasam anitani Bangladesh thunai tu te chuan he boina wang hian thu boi somsari pakhat an ziak lut to a Hindu sa kho hun pui Durga Puja hun lai ani wangin boina hi an sa in alangsar hle ani Bangladesh Ramadan puya chuan an ram sa kho chu Islamani ti tarlan ni ma se an ram thu pui ber chu sa kho in tuklan na ani ti ani a Bangladesh ram mi pui za somvel hi Hindu an ni mekani he boina thlenga hian Muslim thinrim te hian Hindu in somruk paruk vel an ti chet saka in somni vel chu an hal an tia he thil thlenna chan tak hi social media lama Hindu mi then khatin Islam sa kho soi chiat na an post wang ani a Muslim thinrim chuan Hindu ho Durga Puja manglai chu an phing chil ta chiam mai ani Bangladesh police te hian mun sang sanga Hindu te in hi an thei angin veng hal ma se Muslim ho hi an tam tham em wangin an ven lo lai Hindu in te hi an lo hal man thoni in police te chuan an soi hetianga boina thlenna hun hi Kumila Chanpur Chattogram Cox Bahzar Bandarban Nolvi Bahzar Gazipur chapaina Wabgans le Fenia te ani a heng hmuna hian Durga Puja an man na hmun te chu nasataka suasam ani he boina hi mi then khat chuan lo hmang tangkain Hindu ho dor te chu ti chiat ani a dora thilom te chu tam tak an ru chuaka he boina anun na chan jinga hian Hindu sa kho hmuna om sa kho rong bol tu pali an tel ni in soyani hetianga boina lian taka chhuta ka wang hian nimin khan Dhaka University zirlai tele sa kho ruai tu te in mukhomin Bangladesh ram chunga sa khon le namthila boina chuak thin chungchang ngai to a mala tu tur ministry thardin an phut thu an tar lang ani COVID-19 vaccine la du le du lo chungchang hi khowela chanchin langsar ber ani zela khovel mun sang sanga vaccine la du le du lo an oma sarkar chuan vaccine la du lo te hi kong sang changin har sat na asiam chho zel ani Malaysia ram sarkar po in COVID-19 vaccine la du lo te chu an theyang angin har sat na an siam sak don ti an puang le tariap mai Malaysia rama hian tun lai hian shikai thar an tlem hle a sarkar chuan shikai thar an tlem zel na turin hridan na la turin mi puite chu an riat tira an ram health ministry chuan COVID-19 vaccine la lo te chunga ma an la don ti an puang ani Malaysia ram health minister Khairi Jamaluddin chuan mani du thua vaccine la lo te tan khosaka har sa zel don ti hi in thlung tak chungin ka soyani ati Malaysia rama hian vaccine la to te chu jin chua phalsak an ne wangin vaccine la du an pung le sot ni in soyani a Prime Minister Ismail Sabri Yaakob chuan vaccine dose la zo to te chu zalen takin an ram chunga an jin kwal thei to don ti apuanga an rama mi puiza somkoin vaccine an la to ti asoibok Malaysia rama hian mishing maktaduai somthum panhi chuang omin COVID-19 frikai maktaduai ni le nuai thum chuang an oma COVID-19 wanga thi hi sing ni le sangsari chuang an om boka an ram health minister hian vaccine la du lo te hi engang chin nge an ti zui don a soilo na a mishing za somko lain vaccine an lak to wangin mipui tamjok chu an laman tang don ti a hria chu wangin ma an lak nat ngam hle arin omani heti la hian Australia rama Victoria State ho tu te chuan an state chunga COVID-19 vaccine la lo te chu infiam mi langsar an ni wangin du sakna an lan tir don lo ti an puang hetianga state thu nei tu ten an pon ta ka wang hian
nakum kumtira khel tur Australian Open a mi pateni sawal number 1 le Australian Open champion lai Serbia mi Novak Djokovic chuan nakum Australian Open hi a khel theilo mai thei Djokovic hian vaccine lak lo hi a soi chiang du lova Australian Open a hian a champion no mo hi a hum him don lo a hriat lo thu a soi ni Victoria Premier Daniel Andrews chuan vaccine la lo infiam mi te chu an ram chunga infiam na huna telan phal don lo ti a soya January thla a Melbourne Park a tennis Grand Slam tournament nei tura po tuma du sak an nei don lo ti a soya virus hian tennis ranking a hrelowa Grand Slam lak to zat a hrelowa chu tiang wanga in du sakna chu thil ni dan tur ani lo mani le midang ta him nan vaccine lak tur ti hi kan thupui ani rengot ati mia mai hemi chungchanga hian Grand Slam huai hot tu tennis Australia chuan engman la soilova Andrews chuan infiam mi te chu vaccine dose ni la tura hriat tiran ni ti apuanga Australia sarkar lai pui po in vaccine la du lo infiam mi te chu visa apek lo arin thu asoya vaccine la lo tennis player te chu kan ramalu tur hian visa pek an ni ka ring lo pek an ni po in kar ni chung vel chu khung thran an ni nge yang ati Melbourne hi Australia ramakho puilian berdot tu ni in August thatang khan lockdown an lakal pui zela ma se kar ma sato patang khan puitling za somsari ve live vaccine pek an ni to wangin lockdown hi thadul ani vele ta a vaccine la lote chu infiam na huna an tel phalani lova restaurant la mi pui pun khom na danga po an kal phal sak an ni ri lawani Victoria State Premier Andrews chuan kan kaldan ngain kan kal zel ri dona vaccine la lote chuan pon chhuak turin kar engimazat an langa hi a thani ati vaccine chungchang bok soi chun zom zelila US college football coach langsar tak pakhat chu COVID-19 vaccine alak du lo wangin a hna tanga ban ani Washington State University WSU chuan an coach an hnoya hna thok jing hlo sang ber Nick Rolovich chu vaccine in kai hroina dan azom theilo wangin an bana Washington State chunga hnathok tu zongjong chu vaccine la tura hriat tir an nia vaccine la lote chu an hna tanga ban an ni ang ti ania kumsomli pahnih mi Rolovich hian sa khona thila wanga vaccine la lo ani thu soin hriat thiam na adila ma se ngai hna thiam ani talo ani Rolovich hian kum khata dollar makta duai thum le nuai khat a hloa WSU Director of Athletics Pat Chun chuan adil na hi an nol ti asoya kan football program tan hun har satakania kan ti manau pangjok te hrisel na kan ngai poimo lo thei silova Rolovich hi kan chol ti rangai ta ni ati August Khan Washington Governor Jay Inslee chuan an state chunga na thok tu zong chuan vaccine full dose an na turani ti apuanga Rolovich chuan vaccine lak lo chu mimal du thlan na ani atia vaccine hi ala du lova USA college football coach zinga vaccine lak du lo wanga na chan ma saber ani tani Myanmar ram chung buaina kal zela sipai ho tu min ong hlang chuan zai thiam le lem chan thiam somni bali ba ka social media lama mi te hrial lo som te laka thu boyan siam chu ti top ani ti puangin mi pui sangli zathum somni zet laka thu boyan siam po ti top ani anga chho zelen an niang ti apuang heti la hian National Unity Government chuan mi puiten eile bara har satna an nei lo na turin chet makta doi sang khat zani somsari pathum zet an mang to a mani in lung chu san te tuam hlom nan chet makta doi zani le palian mang to tian puang bok thotan ni khan tan si town sipa tan si khomi puite chuan kho inkara sipai local te chu bein sipai pakhat an thata pahni an liam bok kolin PDF te chuan soi bole mijina konga Myanmar beer phuru motor lian lo dangin dagon beer le atman gold beer sipai te sum don na lian tak chu kong kama ti chein lir theile akhal tu te hi an chua ani thotan ni jing khan mandele ya thalai rol kong zo chu sipai ten an hnot dara thalai engemo zatin liam tuarin engemo zat man an ni bok tontei town sipa lagabon khwa sipai rot kho ho tu chu thotan ni jing khan ka hlum ani bok
thotan ni khan sipai te chuan an mi man zinga sanga chuang chuan tum thu an puan hnuah nimin khan yangona insane prison atangin heng mitang zinga engemaw zat te hi bas manga phur chuan nia mi engemaw zat chu chuang ngal an nia an chung te nen an han in hmule chu an trap per pur mai ani hetianga mitang te chu an ni thu riat ani vele hian mipui te chu mitang chu na hmun tura an soya an tlan khom ngala nimina tang chu te hi mi sang khat zathum som paruk nia riat ani hetianga sipai ten an mi man an chuwa wang hian mipui tan lom na tur om chuang lo ni in an uji te chuan an soya sipai te hian asian point an tran to lo ti an riat awangin khovel laka an hmai phi fainan tang te hian chu lai loka an zui zel arin thu an soya ni bazari lo thira wangin lom thu kan soya voina hun nom le hlimam tak mang turin du sakna kan hlana che